Kaming chu lalhmingsangi.A kolasi pa khusakan ni tuna hianin maboka kan cheng meka kalaron saktur chu imoi berati ni seisi punte Zingkwa varin email ka mua an moi nge thil siam te imit an tlung zo nge Nieng lo chuak chuan min ron kai hara Van chu enin ti hian ka han soya Imoi bere oh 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 Chor tha pui le siar lo weng chang hian I thil ti thei namak tak chu an lan tir nge ye amak nge ye van bo ruak zau tak ti khi indi na an lan tir nge ye imoi bere oh oh